Also zirlai zong te chibai kabu ka cheu tuntuma hian kan le khabua zirlai pathumna chhul khat kual ti sidur thanga phua kha kan zir anga ama sa in he hlaina a soitum tlang pui a substance han soima sata ila zofa mun hrang a cheng te hian kan hnam nun mawi hi za pui lovin choi sang zelang u ati a zona thlak to phot chu thla tu thumun kan ni a tu ma in en hrang lovin in la hrang lovila ramdang om to te poin zoram ngai hi an bang bik lova kan ram le nam hum him tur hian thei top chuila zona thlaka hian niam bik le du sak hlo bik pon om chung lovani ti in he hla hian a soitum tlang pui aron soi ani achu chu soitum tlang pui kan an soi thei te chu ani a ti chuan ala chung thu hi hanlu khung chun zom ta ila chang khatna chuan khuavel zong a zofa leng zong te kan nam zonun moi hi choi sang zel turin truan na tlang dang ma se thinlung mun khatin kan nam nun moi hi iza pui long u ati a khuavel hanti chuan khovel soina ni maya khovel zong hanti hian khovel mun hrang a soina ni a khovel mun hranga mizo na thlak mizo fa cheng leng zong te hian kan nam nun moi zo nun moi kan ti chuan tlom ngai na an soina hi ani fo thrina chu tlom ngai na chuan a huam zau em a chu kan nam zo nun moi chu kan om na mun threwa hian choi sang ngai hlu ila tin chu baka truan na tlang dang ma se thinlung mun khatin atia kan om na mun te kan khosak na tlang te hi dang ma silang kan rilru ero chu mun khat ni silang mun khat an ti na lai chu mizo kan ni na lai hian thinlung mun khat puilang chu kan zonun moi chu nam dang culture le hetiang hrang hian chim boilo ti bolo sela ti na ani a in potlang takin kan nam nun moi takhi kan om nam huna piang a hian za pui lovin moi takin inun chua pui zelang u ti in chang khatna hian aron soya ti chuan thununa chuan zofa chak thlang chim mar cheng zong hi thla tu thumun chhul khat kual vek kan ni lai le paite mara thado marte fa u berpon in hrang changbai lo se atia mizo na thlak te hi chaklama te thanglama te chimle mara te kan oma nupa khatrin chhul khat kual kan ti om chuan nu chhula tangin kan ron piang chuaka chumi chhul pakhat ringa ron piang chuak vek mizo nam hrang hi kan nia kan nu chu pakhat ania kan thla tu hi thumun ania lai kan nie mo paite kan nie mo mara thado le marte kan zawai mai hian kan nu chu mi pakhat hrin kan ni chu wang tak chuan zone na thlaka hian nam upaber po hian tunge nam upaber voinia hian chu upabere tin kan zuk soi tu mani lova ma se nam upaber po hian ma nia ro in rel shan tumbik lovila ti kha kan zirla hian ron soi tu mani a mizo society a chuan kan kalpui dan tlang puya mi pafa zinga chuan a u te hi indang tura beisei an ni fo thrina an indang thin boka anau pang berin in pui lo in chutiang chuan nu le pan en kol thin ani amairo chu kha kan mizo na thlak nama ero chuan tu ma hian ro in rel hrana in la khran tum lovin in dan tum lovilang in potlang takin in lungrual takin i om ho zelang u ti in aron soi ani a tin chang ni na chuan truan trul wanga sa puiram zukai pon an pian na zoram nuam bok an ngai le thin engdang wang ani lo pian na chun nu zoram nun tui ngai an bang bik si lo ati a na tho trul na wangin ram hranga kan chenga
kan pian na Mizoram bok khi kan ngai chu ani fo thrin ani mak fe deuh mai chu Mizo hi mun sang kan om thrina amai ro chu kan an pension meu chuan kan na atanga kan an chol meu hi chuan Mizoram let le ram hi kan du thin Mizoram hi kan ngai em thin ani chu engwang nge kan ti chuan kan pian na kan zoram kan nu ani tlatwang ani a that na a chom len te kan ni wang ani zoram nun tui ngai an bang bik si lo Mizoram nu te tu ye chom seilen kan ni na kha kan thin lunga hian a bet tlata chuan Mizoram hi min tingai em thrin alo ni a ti chuan chang thumna chuan chinlunga chuak zofa mi hoi sente thian chan thi ngam an pi pusul su tu te tuna ngei hian an dung thul le ang u lung kan rual chuan kan hnam a him nge yang atia chinlunga chuak Mizo pasal tha masa te atia hei chinlung hi soidan sang a oma a khoi lai chunge chinlung ni ta berang ti lai te po hi nil na tam tak a om thrin ani amaro chu chumi chu ni e tia han soi fak tur hi voin ni thleng hian soi chian ala om lova chinlunga chuak zofa mi huai sente atia thian chan thi ngam an pi pusul su tu te sul su tu han ti chuan ma hruai tu malamakal masa te ti na ani maya kan pi le pu te kha khan ma lo hruain thian chan po thi hial ngam khopin an lo be thin ani tuna ngei hian an dung thul leng u ati a dung thul han ti chuan an mani ang khan tuna hian an mani ang khan tiang khan om chun zom vele zelila lung kanin lung rual phot chuan he kan nam Mizo nam hi a him nge don ani ti in aron soi chun zom le ani changlina chuan zo na thlaka tunge niam ber chuang le zoram chun nun a hraileng min lem chuang lo du sakna zong nang le keitan hian asum hran lo a hrai fek kan ni atia Mizo na thlak nam hranga zinga hian tunge niam bik le hei Hindu society a te chuan nam loi nung te nam chung nung te nam sang bik nam thiang lim nam khoi thiang lo khat yang khan a in pol nuk mai ni amero chu Mizo a hi chuan voin ni boruak a hian nam loi nung te nam sang bik te khatu ma kan om chuang lo kan nu zoram hian tu ma du sak bik le thau thak bik po anei chuang lo ani lem chuang lo diam che du sak bik kha anei chuang lo ba du sak na zong hi nang le ketan hian asum hran lo a ui lo tu tan po hian a hlan hre lo vani a chan chu a fa te vek a hrai vek kan ni wang ani a kha kan zir lai ina soidum tlang pui chu ani a kan zir lai te uluk takin chiar non le ilang hria thiam lo kan nei ni point in thlung me lovin kan in zot chun zom zel don nia tuna tan chuan khat ti chin kha du tok le phodela zir lai ten hun thatak lo mang zelang chu